le ngai thatu te chi bai le ve kule man la hian tlangwar ri thei tak mai dan kana chu a oma ari thei to sana kala in ala that che em zui boka na tho a she ema ma se in ti hlim le nuam to lama chuan a phur viau zel thung ani kumtluan in dan kana chu na tho mu mal tak po nei lovin ate kwal vel mai thina engi bachang chuan mi hnuaya te ain hlo ve thina an khuwa aram nei tu hausa le duam tak mai jo sa hne na chuan ain hlo tam bera jo sa chu a ui komin ama ma asial hle a hnuaya na thok tu te chu hlo po a petam phal me ulawa an ma ni man chang kai le lok na mo chia chu atum ber ani a chu tiang mi chu ani awangin dan kanange po chu voi tam tak hlo mu mal nei lovin a chhor fo thin ani chu wangin ram nei tu sual tak laka chuan dan kana chu alung oi lo hle a engma lawatan na satakin na kalau thok ve mai ani hi na ol sam tak ma se poisa tam tak hlo chua the na tur ka du ngot mai ti in lung oi lo tak chungin ama chuan aphuna jo sa hnuai in hlo po chu adu le talawani na tho anei le tak silawa chuan dan kana chu atei ru lai kwa le ta vel mai maya khwal bu ka te cholin ei tu le thil dang leina atan a poisa nei chun te chu a khoral zo le ta a jelo te a chuan atla chele ta vek mai ani a poisa a man zo nu po chuan na a thok pe box si lawa mun pakhata akala chulai hmuna chuan boruwa ka thiang nuamin are hle a chu wangin mudzal mai nan chadon jia win asia a lungpui chunga thuzalin abula thingkung chu angenga amu hilta ani chutia amulai chu dor pakhata tang chuan papathum hian anlo thlir renga pakhat chuan so chudan kanani chu ani chiang mai atia pakhat chuan alo soi vele a o kashialom ama chawin akhosa in ari thei ema ma se athat chelu tuka na tho mu mal takpo anei theilawani alo ti vele a an chian pakhat chuan alo chun zom vele ngala mi tu emo in an chhor chapin na athok ve sham shina chutianga atho chhuwa ve te po chu holam takin a hmangral le mai maya poisa tlem te po a khol theimi alawani ti in alo soi chun zom vele a an tong thom chuan dan kanamu hil chuti harin an thu soi te chu alo she ve veka a thim jimin alung oi lo hle a anni ho son min musi hle mai mo lo ngai reng ro se engang mi nge kalani the ka mu tir nge yang ma se eng thil nge ka ti ta kang o enga tinge poisa nei tur hian na thokher angai le o na tho ngai lawa ol sam taka poisa mu dan om sela chu a thango tang mole ti in ama chuan a chong mol mola chutiang thil vel alo ngai tu ala chuan mi pakhat thom hno za om tak in bel chuan aron kalpela chu pu erika ani a dan kanan a huat em mi pathum te chuan a thlen chuan adinga anni pathum chuan chibaya an lo buk sapa an zinga pakhat chuan pu erika chu chol ri tu le thingpui te in turin asoma pu erika chuan an pathum chuan chibaya abuk ve a an zinga pakhat chuan pu erika hne na chuan khamini amin puina awang khan kalom tak zetani izara in thatak ka save theya kalom sia hi ka soi thiam lo zo kani atia pakhat chuan alo chhun zom vele ngala chuan keipo min puya wang khan ka fapa in na thatak anei ve to sin ichunga hian kalom tak me wani alo ti vele a pu erika chuan hlim takin an thu soi chu alo ngai thla a an hne na chuan ole alom ome khuwa ami te zong hi ka thian te vek in ni a hun harsa in to laya chanpui cheu hi ka ti tur ve renga ka ngai ani tlem te in ka pui ve mai cheu ani kha thil ro pui takpo ani lo kha ole engpo ni se a tha e ti tur man ho thlak deuh ka ne wangin ka kalsan phut mai cheu angai ani atia an pathum chuan amang thanu in akal le ta a dora ommi pathum te chuan hlim takin an lo thla a alan dan chuan pu erika chu mi hausa le za tak ani mel hle ani dan kana chuan thil engkim chu a hmu in alo she ve veka dor chunga mi ten pu erika an za sia a hmu chuan ama angni chu achak ve ta hle maya ama po chuan angai sangin akal liam tur chu a thlir zui vung mai ani pu erika akal liam nu po chuan dor chunga mi te chuan a chanchin chu an la soi chun zom zela pakhat chuan pu erika kha ama chuan ruk mang ani thina
diklo taka hausa te chu rokin athil ruk mang chuan mere theite achan pui le thina ni chu wangin he khu aram nei tu du am tak tak tele diklo taka sum la lu thin mi hausa ho hian an hlau hle asin ti in achian te bula chuan asoya pakhat chuan alo soi vele a ni e adik chia lom fin fiana an nei lawa wangin an man thei mi alo le ngal pu erika nan thil aruk sak thina wang chuan an thin jim hle a ma se ti thei eng ma an nei bok si lawa mire theite chan ai an e sak thin po chu an ti zui zel ngam talawani ati a an chian pa chuan alo chun zom vele ngala athil ruksa te po chu ama a eral mai lovin khu ami har sa le amamu apiang te asem le thina chu wangin ruk mang ni ma se mi ten an za vek thawani hi tuna chuan thil ruk ban chanin sum do na thatak adin to a thing manga thil siam na dora hong hi a fu khop mai a hlot lingin mitam takin na an nei pha bok si a alo ti vele a an thu soi zong zong chu dan kana chuan alo ngai thachar chara makati in a phur ta hle a thil ruk mo ole a thadone chu chu ka tho ve chi takha ani don chu na ol sam takha ani la hin poisa atam mel hle bok si chuan pu erik angkhan mire theite ka chan pui ve bokanga ama angkhan mi ten min ngai sangin kalar ve do na ni anna tho na muna chuan kalin thil ruk dan chu wazirila acha ang ti in angai to a ti chuan man mo takin pu erika workshop lampan chuan akal ngal wang wang mai ani dan kanan pu erika workshop awa thlen chuan pu erika chuan alo dong songa tu ngei ni pui the na che ka neim alo thi a dan kana chuan kapu dan kana kania I chan chin kalau sia a ka ngai sang tak zet che ni chuan I thiam thil te kha zir ve ka duwa athi a pu erika chuan alo changa o ani mo thing manga thil siam hi izir ve du ni chuan kabula hian ilo zir theyang abik takin keiman ka zir tir don che nia alo ti a dan kana chuan nilo chu chu ka zir du chu ani lawani athi a pu erika chuan makti mel takin ani chuan engthil nge ziri du chu ti in alo zota dan kana chuan juk mangrau pui takni ka du ani ti in pu erika chu achanga achana chuan pu erika chu ati phu zoka engtin mo juk mang ni du amo ti in makti mel takin azota dan kana chuan alo soili a tun ma ai chan chin kalau sia a mi hausa te thil ru in mire theite chan pui na ni manga I thil ti dan kha ka ngai sangin iti anga ti ve chu ka du ani ati ta a pu erika chuan alo changa nilo thil ru khi thil suala ni sin ka hun kal to khan mi hausa ten mire theite chan ai an e du le an hlo phu tok po an pe phal lo kha ka ho em ema chu wangin an thil ruk sakin mire theite ne na ka sem thina ni tuna chuan khang thil po kha adik berin ka she to lawa workshop hi ka hong ta ani nang angtlang wa thalai tak hian engtin nge ruk mang ni chu hi du thei ka zirtir lawang che ati a dan kana chu ala be dong du mai lawa pu erika hne na chuan ma se I thil ruk chu I hausak pui thawani lom ni chu chu adik ti ro khonga in min zirtir sha mai ro ka tha a that wak law wangin na ha thla ka thok thei lawa ma se mi hausani ka chak ve tho bok si ani ti in pu erika hne na chuan asoi le a dan kanan thil ruk mang ni adu tlat mai chu pu erika chuan makati hle a ala nau pangin a risel that mel viau bok si a that chiat em awangin a ril ru po adik lo zawani don hi a khongai thlak jok hle mai ole he thiam thil thalo tak ani du em mang hian zirtir na ka pe don ani chuan a har chuakin anun dan tur chu chiang takin a she thei tu ang ti in angai tu a dan kana chu abia a ole izir du tak zet ani che chuan juk mang ni dan chu ka zir ti rang che atita a athusia chuan dan kana chu ati hlim ta hle a pu erika chu lom thu a shil ta mol mol mai ani ti chuan chu mi zana chuan mi hausa du am tak jo sa in lampanin erika chuan dan kana chu ashuaya jo sa in bul an thlen chuan erika chuan dan kana chu abia a vo ina hian juk mang ni tur chuan bul I chan don ani I tumber tur chu mi hausa du am tak jo sa thil ruk sak ani a film khur takin hi che don nia ati a dan kana chu alo phur hle a thadone kapu hunjei taka chang to khan jo sa hi ka huwa in shem ngei kalau du to thina ni ati a erika chuan
min lo zui ro le film khur kha theng hil lo la zoite te atongin ka thu pek i lo ngai chang jel don nia ka thu soi chu i she chiangem ati a ti chuan an pahnih chuan an hmai an tuama jo sa in alu turin a in hung na banga chuan an lon liama wana chuan jo sa thok te chuan mei cherkengin in chu uluk takin an lo venga ma se erika ton shiat mangle dan kanan jo sa in chu alo shiat chian to em awangin ol samte in jo sa pindana chuan an lu ta a jo sa chu alo mutui hle a pindan kila chuan aro bom lian tak chu an wa muta ani erika chu thil ru thang tak an awangin akalna hundan tur po chu ashemaya jawbom kong khar chu dimte in a han honga achunga chuan rangka chakle tlereu tam tak chu alo intiang vum thur maya chu a hmu chuan dan kana chuan makati in a hlim hle ani erika chuan dan kana chu ti dan tur ashila jawbom chunga hian lutla he ipa hian rangka chakle tlereu te hi thun khatla iti zo huna min lo pedon nia ti in ashila dan kana chu alun ngala rangka chakle tlereu tam tak chu ip chunga chuan phur takin arut sau sawa chumilai tak chuan erika chuan robom kong khar chu kharin a chin ta dai maya chuan dan kana chu ati shil hai hle a engthil nge ti tak mai ti in angai na shelo le hlau thong tak chungin asoya jo sa robom chunga dan kana a khar na nu chuan erika chu atlan chuaka rugru in chunga hian rugru a omania ti in a au pa zela ama chu in sasengin dan kana chu atlan chu asan ta dai mayani erika o chu sha in nei tu jo sa chu alo hara a au ngal chu la rugru omania lo man moula man thuai te uti in achi a hlo te chu a awa arang ka chak te chu an powem ti en fia turin jo sa chuan aro bom chu a en fia ngal wata alo la in kal thlap awang chuan alom hle a tuna chuan ka tho aveng ta hwai mai chu rugru chu heta hian alo kal lo hlau ani don hi karo bom chu a hi me ati a ngai thatakin akal son le ta a chuti la chuan dan kana chu bom chunga chuan chep takle thopik em in a oma amang ang hle a o pathian enga tinge hetiang hian ati le heta hian min kal sanamo karing theilawani tuna chuan man kaninge don ani hi ati a alungai hle ani jo sa chia hlo te chuan me cherkengin in le avel chu an en kwala rugru chu chua an tum lo hle a film khur takle uluk takin an zong zela ma se engthil ma mu an nei lawa achan chu dan kana bom chunga atan tlat ba ka erika kha alo chuak fel man to box chi ani ti chuan an be dong chan ta a jo sa hlena kalin rugru chu an mu lo thu le atlan chuak to ani an rin thu an shil ta a jo sa chuan ole a thani chu ma se tun china chuan uluk le zualin in hi vengtlat to ang cheu atia apindana chuan lut le in amu thale ta a ma se aril ru chu anwam chia lawa a ro bom chu aveng ruran to mayani dan kana ve thung chu chua dan tur ngai to in abuai hle a rei tak angai to anu in ti dan tur a sheta a ro bom chu hi aji in saju angin achik ta a athom chu jo sa chuan alo she ngala engthil nge ni le ta saju niang a vo in zet chu katan ni chalo tak ani hi atia thinjim taka thawin aro bom chu a hong chuaya a han hon vele chuan dan kana chu alo zuang chuang ngala jo sa chu nam thlu in man mo takin tukvera azwang chuang ngala jo sa chu a thinjim hle a rugru alo kal le ania loman ula chu amya chuang cheu ti in a au tuara an pu o chu sia in chia hlo te chu an lo tlan khom le a me cherkeng chung le ui fing shua in rugru chu an zong le ta a dan kana tlan chilai chu an wa mu a ding ro rugru pa itlan chuak thei chuang lawang ti in dan kana chu an awa chu ina chuan hunjei tak na alo tho ve tu awangin dan kana chuan tlan chuan a tur chu a shele thei ngal maya ma che chuak tur chuan bangsang tak chu alon liam angai dona ui fing le chia hlo tam tak chuan man tumin an lo zela wang chuan a chi aina sa hle a hlo to em awang chuan bang chu chuan ka hlenin atlan chuak thei ta ani ama ero chu jo sa chia hlo te chuan man ngei chu an tum hle a dan kana chu an la zui zela chu wangin a thei to pa chakin dan kana chu atlan zela
lui kam azu klen chuan a chau tak zet to a tui chen a thiam lo awangin atan lui kan chu thil har sa tak ani don ti a hria a hnung lama chuan ama tu te thom chu a hre zel mai bok nen amang anglu tuk chu lui kama thing bukara chuan abi ruta ringot mai ani chumi hnu rei lo te a chuan ama tu te chuan lui kam chu an lo thleng ve ta a dan kana chu an jong kwala an hu tak lo wang chuan an be donga an kirsan ta ani chia hlo te an kal hnu chuan dan kana chu thing bukara rang chuan a local chuaka a korte chu a balin a thet ne hnu to maya vote ati em awangin a khur bau mai boka zan khuwa atlan chia hnu in a topa chuan atlan chuak ve thei ta shamani kho chunga alu le hnu chuan dan kana chu ain ngai tua boina sa hle a ni zan khuwa in butpo mu man lovin ka biru angaya ka hnung lama min reng bok si hetiang ani chuan juk ru ni hi thil na mai alo ni don lovani hi ti in angai to a abe se anga hlok le thil ol samani lo ti chu a hre chiang ta hle ani kalkonga akalla chuan putar pakhat chap chunga kong sira lo thu chu awa mu a dan kana chuan a chan azota a kapu enga tinge iwalunga imel em ve ati a putar chuan lo changa kanun hi van duaina hli rina khatani kumtluan in jim takin na ka thoka ka poisa tho chua ve te chu ka khol ve beka ma se vo in maya khan ka muthil lanin juk ru nun jong tak chuan ha taka ka tho chua sa poisa te chu min juk sakta vek mayani tu na chuan engtin nge ka nupui fanau ti hi ka enkol ta kang ka shelawani ti indan kana he na chuan asoya dan kana chuan ngun takin alo ngai thla a putar chu akhongai ta em maya ti chuan jam nei tu ro bom chunga atan la ya aruk rang ka chaklang chu aphora in ngai tu abuai lovin putar chu ape a he rang ka chaklang chi a hi kalau nei si a he hi neila I chung ko enkol nan chuan mangang che ti ina shila putar chuan he hi chu atam lu tukani kala theila wang min pe ni chuan engtin nge poisa man tur in ei ve ta kang alo ti a dan kana chuan ke ai ni momo zo kalom kapu khonga in lamai mai te atile a putar chuan ole iti tlat chi chuan kala ange ingil nei hle mai tlangwal I chunga hian kalom tak zet ani ati a rang ka chak chu la in akal ta ani dan kana chuan putar chu a thlir zui renga ka thil pe kha an chung ko enkol nan chuan atok mang chumo chu ka be se hle mai churuk ru chu anun rongin aswal tak zet ani kha putar de thei tak kha arok du ania pu erikana soyang khan he na hi chu alo thalo tak zet ani hi ti in ama chuan a chong mol mola ti chuan erik workshop lampan khan akir le ta ani dan kana landan alo mu chuan erika chuan thil omzia alo she thiam ngala dan kana chu alo bia a ni jan chu hi itlan chena sa hle ani mo kha izir lai ma saber ka zir tir che ni kha juk rui ni chuan lau thong reng in inunga idam chung in ibi ruk reng angai bok don ani ati a dan kana chuan alo changa kapu ilo soi dik chi ani ati a erika chuan a soi chom le a dan kan na thatak ol sam tak a om ngai lawani mi thachia le mi thil nei sa lak sak tum reng te chuan a to ba chuan an thil ti man an mule nge thin ani chu thil ru ka ban san po ani a ha jok ma ila workshop din hi ka thlang ta jok ani ha thlak le ma se ke ma ni nge ina kan tho chua sa man hian kan nun ha ati hlim jok dai ani ti indan kana chu ashila dan kana chuan pu erik tu na chuan ka she thiam ve ta e khonga in I workshop a chuan min thotir ve ta che chuan nun bul ka tan thar ve theyanga chu hi irem ti theyangim ati a pu erika chuan lom takin alorem ti a an pani chuan hlim takin workshop a chuan anin zuilu ta dan kanan akong zu athak ta ka wang chuan erika chu a hlim hle a chuan dan kana pu in zirlai ro pui tak azir chuak ve ta boka adam chung in taima takin na athok zel to a athat chele to ngai reng lawani juk thil ni kher lawa po diklau tak asum lalu thin te hian poisa nga in nuam han chen viau thin ma se an tura an siang hun a om thina an nun anwam tak ngai chuang mi alawani poisa hi hlimna thlen tu ani ber lawa pathian ri chunga taima tak an na thoa kan nei to kalung oi thiam hi hlimna le nun ha damna chu ani zo kani
a top ta